he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thute hi internet atanga la khom anie Tulsa Oklahoma Police Department te hian chorwalin zankhata emergency call voi sang thum chuang dongzi angania a then chu luk taka han bozui ngai te omlain holam ve tak tak doile film khurowang ron call ve satlia mai te po anom ve nok ani kumsani pathum February ni somni pani zana an call don po hi atira chuan case danglam le har sa em turan ngai lo tlangwal pakhat Kenneth Maxwell in ti hian a hokonga in kanga mu thu aron soya tin alakan na satlutuk lo wangin fire department lam hon ron chet ma thei chuan an thel mi thei mai rin thu a soi boka 911 operator po chuan poilian tham thleng tura arwat lova kang thel motorin awa phu thot thodanga azo mai tura anga yani amai ro chu thil mak tak alo thleng ta amun endik tura kal police te chuan 911 ron call tu keneta chu thu han zo fia ve shimanga ya wangin anan zong ngala in kang kot zone kong puya car loading hi anwa mu fu ta police te chuan keneta ani mial takin tin anwa pan nai ngala amai ro chu an be se lo thil rap thak tak anwa muta hlol mai car chunga chuan tlangwal pakhathi ni khoshelovin alo kun chur maya an han en chian nak chuan alua tak silaya ka ni ti an she theita police te chuan an thil ton chu makan ti hlea chu tlangwal chu tunge ni ti te hriat tumin a wallet an dap ngala wallet chu alo ak ngeya a chunga chuan ID card alo ma ti chuan chu tlangwal chu tu dang ni lovin 911 ron call tu tlom ngai in kang om thu ron report tu kumsom ni palimi Kenneth Maxwell ngei chuan ni ti an she theita police te chuan a chanchin tlang pui te an chui zui ngal char chara truck driver ni in kan na hmuna tanga mel khat vel ka hla in a lua thu te an she theita a thian te chuan party na tanga holam ni in an soya in kang chu muin police call ta ngal ni in alanga amai ro chu engwangin nge misual kuttuara thi ti chu zona khir tak alo ni ta keneta hian hotu neem in kang le he tual thana hian in zomna neem ti te chu police te chuan an chan thei nge yelo ngai don ta chu ti lai chuan kang thel tu te poin an nan lo thok ve mopa in kang chuan a satlo wangin an thel zo ma ang reng khop maya fire department lam chuan an bungrua te an seng khom sanga police lamin in chung te chuan an endik thuaka chu ta le be seilo tak main ruang pani an mutsuak le tanol mai papakhat hi nai set sota tanga silaya ka ti hriat takin chauka chuata chuan alo letreng maya avela te chuan thi sena perna sa hle tin pindan lama an ruang mu chu mei chianin saruak vekin alo om ve thunga lukham chana thomarik chualo nan te po niange voinge mozat aluka ani ve bok police te chuan thil mu chuan a thong chiang hlea in kang report bozuakal ni sikha ruang pathuman mutader mai chu ni sia rap thakan tin oi harsa an ti hle ole kan kal thui main like han pele lokila tine channel ro subscribe lo ni chuan khong an subscribe sakove ngala notification khai on page chuan video tharlo chua piangin I farzia theidon ani ti chuan detective lam chetalo hun veta in chung an ruang hu pani te chu in nei tu Fred Burney le Rebecca Burney te nu pan ni ti an sha chuak ta thuaya kar chung an mu Kenneth Maxwell nen chuan engin kung kaina nge an nei ti te an chui zui ngala na chui tu te chuan mi sang ko min an chui ngiala anin kung kaina chan turo mang chu an sha thei me ulo Fred ate nu paka plum tu chuan a that zui ve tamaya an ngaya eng mai nam hnoina nei lo van duai wang liao thia an ngai taberani
nu chui tu te chuan feta te nu pain kar boruak te chuan an chui chianga an lo buai ru hle ani ti an mut chuak tatlat mai kumruk chung anin nei hnuwa in thenan tum cholai me kalo nia court thuan ngai chan lain in khata an la cheng vea amai ro chu khum khata po mutlang tolovin pindan sanga an mua in lua dun satliang main an om to ani ber chu chuti rwal chuan nu pang tak chuan om to lo ma se thian thatak ni chun zom zelan tum ni in an mani hre chiang tu te chuan an soya anin karpo a thaviawa ngai zong nei te chenin anin thik hran lo ni in an soibok nu chui tu te chuan feta te in chung chuan an endika Rebecca pindana chuan meiche thom no ama Rebecca ta ni nge yarin hi chuat lai mun nia aloin hlom fel than maya alandan mai chuan instringiguis turbo ruak hanin chai chovel in ti chang tunu pa thom no han phel thak re na ani du mel hle ti chuan ngai dan pakhat alom ta apasal feta nen chuan an muddun ngai to lo mai pialama feta ngei po chu mi sual kutura thi ve wangin an case chu mi pat mei chiat na lam hoinen in kung kaina nei nge rinom ta hlea mi sual chu pong sual le tual tha ching lo ni vai chuan tulsa county cheng abikin mei chiat chu an him lo hle don ti na ania nu chui tu te tan zoram politics group ti vela pot na hun om velo arson investigator te chuan feta te in kandan chuan an zir chianga gas leak emo electric short emo lam nilovin tumwang renga halani ti an mutsuaka misual chuan thil ti thupnan anu man chui chua theilo na turin evidence zong chu hal chiada tumnin alanga chuti lai tak chuan tlangwal fel le thlom ngai keneta chuan in kang chu muin police lo hriat tir wata chu phone manglai chu misual pa chuan wa muin ani po chu aka phlum ve ta nia an ngai ani keneta kha thunei tu te kol na chang sheloin lo tlang mai se chuan athi kher lowanga chuti rwal chuan he tlom ngai na le an na chang hriat na wang hian evidence tam tak abikin ruang pani kang chetur chu kang thelamin an ven thei pha chu wang chuan misual nu chuinan anuna hlan ti te point soitaila kan soi sual om love crime scene atanga landan chuan Fred Barney chu chauka e tura siam lai ain rin lo lai takin misual pa chuan atuk huma akap ani mela Rebecca ve thung chu pindana sarwakin oma ataksa muninga mozata silai kana nu ma monia chu wang chuan Rebecca izok chu misualin abitum a target zok ani mela feta chu in chunga lo ve wangin awan duai ve tanin alang ballistic report atanga landanin victim pathum Fred Barney le Rebecca le Kenneth Maxwell te chu an vain silai pakhat 22 caliber handgun manga ka hluman ni ti a hriat theya in chunga chuan misual luru na hnu ma tuk verdar thlang kemo kungka kar chiat na hnu ma emo pakhat ma muni lo wangin misual chu Fred emo Rebecca emo atu emo zok mel hriat ani nge yarin om hle ani tin an thil hlu nei ang an tlereute an paisa te le an credit card te chu angai ala oma wangin misual chu ruk tura lo lu da ni lo mela amai ro chu thil bo pakhat an hre chuak tatlat mai an computer room an valut pheya CPU anti an computer khol bera chu alo om hau lo maya an siam tir nge nianga misual chu an rubo zok ti chu zona poimo tak alo ni le ta chu ayala poimo le chu misual chuan lo rubo ta se enge chan niang engthil chi ange computer a chuan omang le nu chui tu te chuan feta te nu pahun mandan te chuan an chui kira tual thana thlen zan tir lam khan Arnis bar an tia kalin zuan in duna helai muna hian an local photo thina wangin mel hriat po an nei ve nual ani amai ro chu hemizan hian misang pakhatin an do kana kil pui venin a mun om ve te chuan an soya chu pa chu tu mai nan shelova bara chuan an vai khat muna ni thu an lo soi liama hemizan duty
an waiter pakhat chuan an in turte pe pain chu pa chu tunge ni te an lo zot mai maya Rebecca chuan a bial pathar ani thu le internet atanga in charan ni thu a soya heti lai hian a pasal fet chu a mela tangin alom lo hle ni ti a hriat theini in waiter chuan a soi Rebecca chuan a bial pathar chu mi sang sang a mel hriat tir nuala a mai ro chu a ming soilovin ka bial pain chi som ko boya ti hlirin a soya Barney tu te chuan fretale Rebecca le an thian pa ko boy te chu anin kharwalin an chuak niin an soya Arnis bar chu anin atanga minute nga kal vel chau ani bar chu dan naranin zandar ni an khar thina Kenetan fetate ina kan thu emergency service te ashil khadar thum lem ni som pakhat ania chu wang chuan bar atanga an hole an in kan hun in kar dar kar khat le minute som chung khan thil tam taka thleng man ti na ani na chui tu te chuan Rebecca bial pathar ko boy chu chui chian trulin an hrita bara chuan kalin mi te an zot kwal lea ma se tu mai na ming le ani na dik tak an hretlat lo chu ti lai chuan autopsy result polo chuak veta Rebecca chuan pong sola tok nge ani ti an fin fia thea amai ro chu van doi thak takin a period lai lo ni hlau maya tisena chuan ni ma wangin ataksa tang chuan apong sol tu pa DNA chu lakshana harasadon hle ani chutia forensic lamin DNA sample lak tu ma man lak cholai tak chuan medical team lama tangin chanchin lomom takan donga crime scene thleng ma sapol ten Rebecca no na chan him tuma an be chau lai khan an zinga pakhat chuan a ngonga le anu te a hian chilalo mu fu hlau maya chu DNA sample endik nana tangkai takin tin alo la hlau maya ti chuan chu sample chu forensic team te nena chuan an ron thon pheita chu DNA sample chu national DNA database atangin amil puinan zong ngala amai ro chu misualan lo manto police ten an DNA sample an lo lak to te zinga chuan amil pui pakhat ma lo tlat lo nu chui tu te chu an be se san to te lul nen abula tang boka nu chui nan tho le lo ngai don ta an DNA sample nei sa chu misual pa DNA nge ani an ring het bur to a chu misual pa chu Rebecca in kabial pathar ti a soi chu ani nge an ring boka ti chuan ko boy chu an zon chuang nge yalo ngai ta nu chui tu te chuan fetate in chu luk zokin an dap thale ta thil poimo heavy u chua kan mu chuak ta hlol mai an computer chu bo ma se Rebecca chuan email do nenge mo zat chu lo print chuak nual maya nu chui tu te chuan ron thon tu ming chuan an en ngal vata cowboy for you 67 ti hi alo chuang kal mai bara abial pan ya soinen khan an mingalo inang tatsia maya nu chui tu te chuan an ring dik don niin alang ta an thu in thon te chuan an chiar chianga tong kam tla holle te nom tak takin an lo in bena samaya enge ti choi toem enge me ti vel kha chu an local san thui viau to niin alang tin thu chu ti sa chan tirin thalak duk dak lo tak takan lo in thon nual boka amai ro chu Rebecca in asemi saruak thalaka thon nual lain ko boya ve thung chuan a melan na thalak a thon ve mia lo maya azuzu scale ate lai lem chi a oma zuzu atang ringot chuan in chui chua har saviau donani Rebecca chuan thalaka thon nem hlea he hian anun kho har zia tilang chiang hle nianga in police te chuan an laina thar hlea apasala abeidong to sia ngai zong nei hi aduin adu et to chu wang chuan a zom na po ahum him zo to meu lo ni an ngai ani tu chui tu te chuan cowboy chuan an chui le chara internet atangin athalak pakhatan mutsuak ta hlol maya amai ro chu sunglass avua tlata wangin a mel chu chiang taka hriat thela ne ta chuang lova in chui zui nan alaman tlak lo ani Cyber Crimes Unit lam nen tang hovin cowboy chuan an chui chhota zela mason nan nei le theita cowboy for you 67 ti account mang tu chuan tual thana thlen mani thum liam ta mai khan me che pakhat biak thara nei ti mu chua ania
chua biak nu chu account minga Wild Ivy ti amanga cybercrime lam chuan chu account chuan an chui ngal chara Wild Ivy chu tudang nilovin Rebecca ngei chuani ti an mutsuak ta ti chuan cowboy chu ani na po an hre chuak theita kumsom thum pakhat mi James Kidwell anin fitruk le in chi sari lai sang alo ni reng maya Rebecca in chi som ti alo ko fiam po kha a om viau mai Rebecca te chang darkar khatle chan vekal vel gor Oklahoma a chenga anu puinen fa panian nei nuwa anin thena na thomu mal nei lovin a kwala atopa anuwa wafin taringotani ti te an mutsuaka nu chu te chuan a su nu te pon an chui chiang ngal chara Kidwell chu kum khat kalta khan mi kutthla keisarin hlel thua thunei tu ten police station a thun lo zot fia ve to ani ti an mutsuaka tin a bial nu motor ke a vi the pa wangin lokapa po a lo riak ve zak to boka a fel heavy vaklawani ti a chiang hle ani ti chuan nu chu tu te chuan Kidwell chu thu zo fia nge thain an hria amai ro chu an county huam chunga omani lo wangin Gor Oklahoma police te nena mala turin an wangena ti chuan Gor County police te chuan Kidwell te in chu an wapan ta ngala chu ti lai tak chuan an mi man tumpa chu thil dang wangin police ten kholai an lo man hlau maya station an shwai phei ta ngala police te chuan a car chung te chuan an endika alo nok turu hlea a kara chuan a cheng mati mai turin muntina thil chi sang a letrem rum maya tin crime scene an silai mukor mu chua 22 caliber rifle ang chia chu a car chunga chuan an mutsuak ta hlol maya ballistic expert endik turin an thon phei ta ngala ti chuan nu chu tu te chuan an thil mu chua le Kidwell a car chung om dana tang chuan ngai dan pakhat an nei le ta Kidwell le Rebecca te chu internet kal tlangin anin kom nail chowanga Kidwell chu pathloi ti taka alo zei sial don sia Rebecca ila apasal chen tuma ma alak cholai arilu la peng tu tura momolai takalo ni ve box sia Kidwell la ka chuan in sum zolovin athalak te po alo wa thon cham chi renga ti chuan avai khatnan Arnis bara chuan anin moveta amai ro chu Rebecca chuan Kidwell khosazia a che chop dan zong te chu amit nge a mu ta ka chuan in ngana tlak ani don lo ti a hre chuak thuayanga adu le lo hanin nar in ban leri boruak borvela Kidwell chu alunga oi theilowanga silai mangin a chang le tamaya an ngai ani nu chu tu chuan Kidwell biak thin mei chedang po an hriat chua bel ta zela pakhat page station a kovin thuan zot fia nge a chunu chuan Kidwell nen an lo in ngai zong chu poyati thule zui ponin zui reilo thu a soya Kidwell chuan eng tiklai point pistol a pai renga a kha tokin ari grab deuh reng boka eng tiklai mai in thlamuang takin om thei ngai lo niin a in soi ti chuan Kidwell po chu thuan an zot fia veta ama sabera Rebecca Barney ti ming chu a hriat lo an zota Kidwell chuan a hriat ngai lo thuin a changa nu chu tu te chuan a thu soin oi lo thu te a than rin thu te chuan an soi tlang ngal popa Kidwell chu Rebecca thina chuan in nam na pakhat ma nei lo thu soin detective te laka chuan alom lo hle chu ti lai tak chuan investigation team nangin Kidwell chen na in anu ne na anom na chuan lo dab ve meka feta te computer bo kha an mu nge in be sein anan zong yela ma se an mu zo tlat lo tin tual thana man ruwa 22 caliber pistol po chu mu tu reng aom lo amai ro chu engemaw tak mu chua thein be se wangin Kidwell computer hard drive chu cybercrime unit lama an thon phei ta ngala ti chuan le cybercrime lam chuan Kidwell khol chuan lo zir chiang hal chara amaka tam nula biak na email le thalak engemaw zat an mu chuak ta amai ro chu meiche biak shim ka sola nei lo wangin an victim Rebecca ming chu an zong lea ma se Wild Ivy ti file om na chu alo in delete man tlat maya nu chui tu te chuan
anin bethin nge ni ti bak eng thu tharma an hriat chhuah bel thei talo ani cybercrime unit detective te chuan a computer chuan an chinglet kwal lea kitwela chuan Rebecca chu hrengai lo anga in soilain a case chung chang vel chu alo ngai ven hle ani ti a computer search history tangin an hmut chuaka news alo en na sa hlea police te thlenchin le an hmalak na zong po alo ngai ven hle ani ti a chiang viau ani ti chuan nu chu te chuan kitwela chuan an dop thale ta tun tum chu fin fian an nei thato boka Rebecca nena anin hriat dante anin kar boruak chung chang te chuan an zot thale ta kitwela po chuan han phat buai chiam na chian lo ti a hrewe to te po ani ange Rebecca nen chuan internet kal tlanga anin biak si ke ngei thu chu a soi chuak ve ta a biak chan po soi tlang ngalin khumlai zola keu thluka tan ba ka ti hran lova chumi ru puran chuan Arnis bara po chuan zuwa in puin in ain soya amai ro chu pasal nei lai ani ti reng lo shelova chuta a pasal fredala chu an bula aom ve reng bok nen in strangeguis mu ta om thei to lova ti chuan zu te anin ho zo chuan an chuak ruala in lampanin a hota ni in ain soi nu chui tu te chuan a thu soi chu oi vaklo ma se fin fiana dangan nei hri si lova kitwela chu an laman ngot theilo ti chuan an evidence nei zinga poimo tak pakhat a kar chung an silai mu chua 22 caliber rifle ballistic expert ten an zir chian na chu a test result alo chuak ta a mai ro chu base na san to te lul nen chu silai chu fredele Rebecca ile keneda de ka hlum na man ruwa chu ani lo ti an fin fia tatlat maya malak na a chuan opleta chu ti rual chuan nu chui tu te chuan kitwela chu an ring hlel sual lovin anin hretoa a silai nei dan te chuan an chui chiang le dewa an rinang ngein 22 caliber handgun dang alo la nei nge ni ti an hret chuak theya amai ro chu silai chu an hmut chuak thei ta chuang lo ani nu chui tu te chu an la beidong chuang lo kitwela te in chuan an dap thale ngata an thom no ti ro na khol dryera korpani an wa hmut chuaka chung korte chu suk fai to ni ma se ti sen kaina nu ma ni om taki alo valkul maya tu chu tu te chuan a tang kai mil takin tin forensic team te nena an thon phei vele ta forensic lam chuan kor chuan lo en dik ngal char chara ti sen kaina nu ma ni nge an rin chu anan zir chianga an ring dik le ta chat mai tin van nei thak takin thomno chu suk fai ni to ma se DNA sample an la thei hlau maya Rebecca DNA an hmu chua thei hlau chuan engkim chu a chiang kwar mai dona amai ro chu an sample lak chu adal to ema wangin thil hu purom tak ala ni ve tho mai tin Rebecca ngong le anu te chilan hmu chua po kha atak tok lo wangin DNA sample lak a har sal lea pong swala to na tanga sample la kan tum la kha a period line ni wangin misang DNA an mulok theilova amai ro chu a endik na thazok YSTR an ti manga an endik le na mi pa DNA sample an mutsuak theita hlau mai kidwela DNA nen chuan an en milta base angein aloin milta chi amaya ti chuan James Kidwell chu mi pathum tha thu boirin hel thuwa chuan an man tangal ani prosecutor chuan thil thlen dan kim chang ni lang heti hian an khai khoma James Kidwell chu internet kal tlanga bial nu char thar Rebecca muturin kumsang ni pathum February ni somni pani zana anveng Gore County atangin tulsak la homa chuan avakal wanga atum po chiang pathloi ve meu inchi bai turingotin kilometer somsari lai avakal wangari nomlo mutpui ngei tumin ache chuak ani ti chuan Arnis bara chuan an vain mutangeya Rebecca chuan apasal hlui ni mai to tur thinanga a en to freda po chu alo shwai telvea anin kara eng maom to lova anin thik san lo boka eng kim in hriat pui vekan du wangin ruzau tak puchungin freda po chuan aron troyom ve thlap mani ti chuan zuan in zwa Arnis bar tang chuan anina chuan in zui phei thama
feta chu apin dana lutin mut ke korte avaha Rebecca le Kidwell te po Rebecca pin dana anin zui lut ve boka Kidwell chuan khum lai zola han sapatal vel chu athak hlel berani wangin chetan la ngal tuta ma se Rebecca chuan chuti thut turem ni tin an beng dai dewa heta nar chan takhe hriat anilowa amai ro chu a period lai ni wangin a chan turo mang chu a hriat thiam thei mai ani chuti chung chuan Kidwell chuan mut puila du tral thowa a period zo khuna ngak thei to lo ti chuan anin nialta Kidwell chu hoturang taka chuakin a kar lama pan phea 22 caliber handgun chu awalata aron let lea chuti lai tak chuan feta chu chauka I tur siamin alo buai lea Kidwell chuan eng soi sit set lovin atukhuma akapa feta chu athi zui ngala silai puakri shein Rebecca chu pindana tangin ron tlan chuak ngala chu vele Kidwell chuan a silai chuan alo tin ngal wata Rebecca chu athom no phel turin atita Rebecca tan ti thei danga om tolo Kidwell thu pe kang chuan athom no chu a phel ta veka ti chuan internet kaltlanga char abial pathar chuan a period lai po soi sit set lovin apong swal zuita Kidwell chuan adu to ka nga hnuwa Rebecca chu lukham chana voinge mazat silain akapa ti chuan chauka kalin gas pipe awathona a halta an computer chu nu chui tu ten ama chui zui na ron mang nge don ani ti shein arut chuaka ti chuan ruang chunga asul nu DNA le fingerprint om theyang zong te chu akan chiat vek be sein in chu a chua santa ani chu ti lai tak chuan tlangwal leng ho Kenneth Maxwell chuan in kang chu muin thu nei tu te hna alo report ve wata chuta Kidwell ronin pombor lai tak chu chiang takin a muzuya police ten thuan zo fi huna Kenneth chuan a thil mu chu a soi chuak ngei don ti shein ani po chu Kidwell chuan a ka phlum zui ve tak ngal ani tin prosecutor te chuan an soi defense lamin na satakin chan han kho ngial ma se jury ten min zo chuang lova ti chuan kumsani pali December ni khan James Kidwell chu mi pathum Fred Burney Rebecca Burney le Kenneth Maxwell te tha thu boya chuan thiam lo chan tir nin dam chung vai thum lungin tang tura chung thu rel ania parola chua phal sak ani don lo ani